February ni riat Pathian anna din thar. In rilru thlarauah chuan a tharin lo awm ula, mihring thar, thu tak felna leh thianghlimna a Pathian anga siam khan inthuam bawk ula, Efesi bungli chang 23 leh hnih li. Mihringte a Pathian anna din thar leh tura ruahmannaah hian, Thlarau Thianghlim chu mihringte rilru hmin tur leh mihring nungchang chhersak tura Krista chenchilhna ni tura tih a ni. Thutak an dawn hian mihring chu Krista khawngaihna dawngtute an lo ni bawk a, an mihring theihna thianghlim chu Krista hnathawhah Pathian thawhpuitute ni tura hlan a lo ni a. Pathian thutak chu hriatthiamna neih tir tura a tana thawktu ni turin mihringte a siam a, mahse Kohhran hnena ka zawh duh chu he thil tum atan hian chhanna in pe tawh em? Pathian thutak eng chhi eng chhawng zela thutak lunghlute khawvela thehdarhna turah hian Pathian ruahmanna chu inhlen tawh em tih hi a ni. Vantirhkohten Krista kohhran an thlir a, thim hnuaia mu khawvel hnena thutak enna thlentu tur Krista hnungzuitua inchhalte chet muanzia an hmuhin eng ngaihtuahna nge an nei ang le? Van lam mifingte chuan Kraws chu mi hipna hmunpui ber a ni tih an hria a. Mihring tluta te chuan Kraws zarah tlanna dawngin Pathian nen inpumkhatin an awm dawn tih pawh an hria a. Van rorelna chuan Krista chu nangma mimal chhandamtu a pawm tawh a, inchhal nangmah ngei kha thim hnuaia thu ten Pathian chhandamna an hmuh theih nana hriattir turin an thlir mek che a ni. Thlarau Thianghlim chetna pawimawh zia tarlang turin an en mek che a, sualin a tih bawlhhlawh leh tih chhiat tawh mihring rilru in Setana dawt leh thusawi te an hawisan a, an beiseina awm chhun an chhandamtu anga Krista lam an hawi zawk theih nana he chung lam thil tih theihna hnathawh dan hi hriat an chak a ni. Kristan nangnin mi thlang lo, keiman ka thlang zawk cheu a. Va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat bawk a che u. Ka hminga pa hnena in dil apiang a pekna tur cheu in Johana bung 15 chang 60 in a ti a. Krista palai kan nih angin heng thu te lo chhiartu zawng zawng te chu vawiinah koh an nih lai ngei hian bengkhawn theuh turin ka sawm a ni. A aw in hriat chuan in thinlung te tikhauh suh u. Hebrai bungli chang sarih nghak khawtlai lova inzawh tur Krista tan enge ka nih? Ka tan Krista chu enge a nih? Enge ka tih tur? Eng ang rah nge ka chhuah ve?